Lalpa chungnung ber, Zaina i aw hre thei tura i mite min hruaikhawm leh kan lawm hle a, lawmthu kan hrilh a che. Kan inkhawm hi Lalpa kan tam leh kan tlem a i buai lova, Lalpa kan hnenah i awm leh dawn avain lawmthu kan sawi e. Kan inkhawm hi Lalpa i ropui nan chu min hman sak la, nangin min pawl la, min thiar thar leh la. I thu kan chhiar tu leh kan sawi tur hmanga Lalpa nangmah fiah taka kan hmuh fiah theih nan Lalpa hriatthiamna min pe ang che. Ka lei leh ka min hman sak leh turin leh Lalpa chhung lam leh pawn lam min tibuai thi tu laka min venghim leh turin Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar anga Chanchin tha Johana ziak bungsawm changkuana ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Kei kawngkhar chu kei kawngkhar chu ka ni tu pawh keimah luh chuan humhimin a awm anga a lutin a chhuak anga ei tur a hmu bawk ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam tak an neih nan ka lo kal a ni. Kei Beram vengtu tha ka ni. Beram vengtu tha tha in Beram vengtu tha in a beram te tan a nun a pe a nun a pe thin tih thleng ni sela Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Thupuiah chuan kei beram pu tha ka ni tih kha kan hmang dawn a ni. Hei ka rilru a kal vek kawi nasa khawp mai a, veng phei chu ka inngaihtuah nasa khawp mai a. Pathian hi a tha ka ti a, tam tak chuan ho in ti mai thei a, vawiinah van duh thlak takin ka phone ka han thlauh palh a ah hei chiang lo a amaherawh chu ah Pathian khaw inzarah chhe dang em em tel lovin ah a lock na hemi a switch on na hi off theih loh in a awm ringawt mai a chu chu a ni a amaherawh chu zainah hian ah ka tih harsat na te ah ka han tawk ve te hi a chang chuan ka lawm thin. A chhan chu kan duh ang vek leh mi zawn ang vek awm Lalpa ropuina kan hmu lo ang. Kei Beram veng tu tha ka ni a ti. Lal Isua hi Beram veng tu tha, a Beram chu nang leh kei kan ni. Ani Lalpa kawng Lalpa hnen i lut em? Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah luh chuan hum himin a awm ang, a lutin a chhuak anga ei tur a hmu bawk ang. Kan himna tur awm chhun chu Lal Isua kawngkhar a kan luh hi ni. Lal Isua tel lo chuan maw himna awm lo reng reng. Israel fa tang mai khan Mizo te kan phun chiar ka ti a. Khua an tha ruah pawh a sur duh reng reng lo. A ruah an sur oi ninawm em i sur leh ka ti. Khua vawt a oi a vawt em mai. A lum a lum lutuk oi an ti leh a hmeichhe phei chuan maw. Kan hriat hi kan inhrilh kan hrilh a. Harsatna leh natna hripui te a lo thlen te khan Lalpa chawl lo te tan khan chuan a hlawm bik leh zul a ni. Zainah hian Beram pu tha Lal Isua chu ka tan Beram pu tha a ni. Beram hi an ti a, an a a a sinia ber a kalna apiangin Beram dangin an zui thin an ti. Beram pu chuan a Beram te Lal Davida pawh kha Beram vengtu a ni. Chuan a Beram te kha sakei ten lo se an tum pawh khan a lo chhan a, a chhan him thin. Keini pawh Satan hian min ei chhiat leh min pawh saw vek kan chhir a, rutu leh tihlum tur lo chuan lo kal lo a ti. Satan hi eng nge? A ruka min bei a, a ruka min tih mual pho a, a ruka min tih nat a, min ei ral thak a, hrem hmuna min hruai lui a tum ber a ni. Zanin inngeihtuah ching tih ang u. Khawi nge ka kalna tur? Mihring hian kan thu ni miah lo hian hei mihring hi mak ve em chu mihring an tih hian kai nge tlang tih khatiang a mi an ri chu a kai ang a tlang tih nun neih law law kha kei chu a tha zawkin ka hria a ni. Zaina in ngaihtuah chiang ta ila Lal Isuan nun ka neih nan Chatuana amah nen kan lin a, amah kan pawh leh theih nan inrem lohna chu remna palai cross-ah a nuna hlu tak a hlan a. Chu cross chu kan tan damna a ni. Rebecca-i, Doctor Rebecca-i Saltang chhuh zalen a tih ah khan a sawi a, Setana chuan Isua kha cross-ah khan ka hneh a ni. Amah kha halral thil hlanna ang amah kha inthawina inhlan ang deuh khan an sawi a. Mahse Setana hian maw Lal Isua kha a hneh lo a ni tih a hria a. Chuvang chuan mite a bum nasa em em a ni. Zaina ni ngei tuai kei damlo leh awmpuitute pawh hi Lalpa kawngkhar ah kan lut em? Kei Beram vengtu tha ka ni, Beram vengtu tha in a Beram te tan a nun a pe thin a, inhlawhfa Beram vengtu tak ni lova Beram te Beram te a ta an ni lova an nih lova chu an nih lova an nih lova chuan a nih lova chuan ching chinghnial chinghnial lo kal a a hmuhin Beram te a tlan a hmuhin a tlansan thin a ti. Ama beram tak tak lo kha chu chinghnia te lo kan tlansan thin a ti. Chuan kan ta Lal Isua ta Lalpa min hmangaih ve reng Lalpa chu min hmangaih a mahse Lalpa hi ka hria a Lalpa min hmangaih a ka hmangaih ve em Lalpa min hriat tluk zet hian Lalpa ka hria em tih lai tak hi a pawimawh lai niin ka hria. Kristian ni em tih han kal kual a aw ni e Kristian kan ni lawm an ti vek ang ngati nge ilo kal ngati nge ilo inkhawm a hei chutiang khatiang a lawm leh a chhun lam an siam leh vek ang chu chu hetah khan a chiang em em beram ruai rubo si te pa chuan heti tih kha ka in ti khat tur mi han hruai rawh a va kal a a then chuan nupui ka nei a sial ka lei a lo ka lei a chhuan lam an siam sawn mahse ruai buatsaih tu pa chuan ti a chhiah loh te hian kal ula lam lianah te daiah te ka in ti khat turin mi han hruai rawh a ti ni chu. Eng awmzia chu heng in sawmte ruain kil leh nun an kil leh ngai tawh lo ang a ti. Tuna Lalpa duh lo tute hian vanramah khian Beram nuai ro ruai ropui an kil ve dawn lo. Beram no ruai ropui kil tur chuan amah inpe piang leh amah zuitu piang te hnenah Lalpa chu a inpuang chhuak thin a. Lalpa an hriat chian leh i hriat chian tak zet chuan i hriat ngai loh thil te hrilh ang che thlamuanna khawvelin a pek loh hi i nei ngei ngei ang. Mahse thlamuanna nei hi maw thil awl ai thil awl ai tak a ni lo. Lalpa hi maw a tak tak kan zuar kan hmangaih tak tak a ngai eng dang zawng ai kan thlan a ngai ni tru. Mahni chapo na te dah tha a, hei enge kan ti ang, a sawisel te min lo sel sel pawn dawh theih te ngai mahse mihring kan ni thei loh chang te kan nei thin. Mahse tuan chuan ka zir chhuak ve tan vek buin ka hre kei pawh. Tawng chak lutuk lai tin Lalpa ka hmui kawngkhar min ven sak rawh te ka ti leh tawp thin. A chhan chu ka va tawng a, keina pawi ka tih loh kha midang khan pawi an lo ti thei ni. Tawh fimkhur a ngai khawp mai. Zainah hian kei kawng kei kawngkhar chu ka ni, tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a ti. Kei kawngkhar chu ka ni a ti. Beram pu tha ka ni te a ti. Keimah awm reng ru keipawh nangmah nih ka awm reng te a ti. A van rawp Lal Isua kan hnena chen hi a chak lutuk keimah ni zawk hian kan lo hnar thin ni tur. Ka ngaihtuah hei chhunai kha chuan inkhawm zeng chu kan phai a chhuna lu inkhawm tam tak hi chu Sunday school certificate te an duh avang hian a inkhawm in ka hria a ah a tha tho a amah chu a kai kim duh ngawr ngawr avanga inkhawm ai chuan thinlung taka Lalpa fak hi a nawmi pawimawh le tih hi ka rilru a lang a ni. Khawvel thilah thahnem kan ngai tawh lo a, kum kai kai kim vel hrim hrim, kai kim vek mah sela Pathian a hriat chuang loh chuan eng awmzia awm ang. Khawvel mite min that nih tum hi ai chuan khawvel mite min nek saw rawh se, min sawi sel rawh se, Isua ka nei khawvel hi bo mah se kan tih chuan a tawk an lo mi. Chu aia lu chu awm chuang leh nem mah leh ti lo. Kei chu ka rawngbâwl vang te an maw min sawisel tu tih a chang chuan tawn chang ka nei thin. Zan tin inkhawm in buat sia zan tin lo te an ti ula te min ti. A in ti chuang lova lo sawi lo sawi suh u. Pathian rawngbâwlna reng reng hi a zim zawng hian sawr loh tur ka ti. A zau thiang berin kan kal zel ang. Damlo mamawhtu tam tak an awm. Dik chu helai kan inkhawm a tawngtai puithla leh hi tam tak an awm asin. Tam tak chu inkhawm chang an hre lo. Zainah hian tunge ka nih, enge ka nih? Lalpan min lo hriat reng. Lalpa engati a thil siam kan ni a. Cross a ti kher lo khan a duh chuan Satan bo rawh tih se a bo mai anga, mihring te pawh Adam leh Evi pawh kha lo sual mahse Pathian khan duh ni ngat se Cross a ti kher lo khan e ka ngaidam che u a he thingkung hi a lai taka awm hi kan ti bo daih a ni aw pawh tih se a ti thei. Mahse Pathianin min hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, mahni hrawm pawisa loin a cross puiin a thihna tur cross kha a pu ni. Ama sual vang pawn loin kan sual vangin Lalpa inzawm tawh lo, Lalpa kawngkhar a lut thei tawh lo chu kan luh leh theih nan sual in ta tala a kal tawh hremhmun a kal tawh tu chu Lalpan hmangaihna avangin a fapa Isua Krista a chabi pawimawh takin kan luh leh theih nan kawng min rawn hawn sak ta a ni. Chutah chuan kan lut ve dawn lawm ni. Chutah chuan Lalpa kan fak dawn lawm ni. Hei kan nau hi hei lo inkhawm a, ropui ka tih chu a ke an bel a ni. A naim ka ti ka tur thei riau hian a chhawng pawh ka la ka la miah lo tiin ka hria a, a ropui kha ka ti khawp mai a. Lo inkhawm ve rawh ka ti thin a, a nal ang a ti a, veng zan pawh lo kal dawn em ka ti a, a nal a nal avang lo kal rawh ka ti a. A ringhlel deuhin ka hria, mahse kha a lo kal a, nal lo chiang khawp mai tawh. Rinhlelh nei mihring hi chuan kan ngah thin. Kei pawh chang chuan Lalpa, enga ti nge vei tam tak ka au che a, vei tam tak ka rawn tawngtai tawh a, enga ti nge Lalpa ka la dam lo tih hi ka zawhna ni fo thin ve na. Mi tanpui ngai leh pui ngai tam tak an awm Lalpa bulah hetiang ka ti, Lalpa, kan inchhungkhur ah ka ni te leh ka pa te unau te zawng zawng inah tawng an inah tawngtai hun ka hman chhuah vek theih nan damna min pe rawh. Chu chu ka duh thusam ber ni ti. Dam pawimawh, keng kal dawn Lalpa rawngbâwl tu lo chuan ke kal hi ka duh lo. Lalpa ka rawn ka bawl theih chuan ke kal a, Lalpan a dawngte a ke kal ai chuan ti hian a wheelchair ah tul a, ka rawn i tha takin bawl mai ta che min tih chuan Amen a ni mai. A ne e ngaw rawh thu chunga rawn bawl chu hospital ah chu a nia zim em i, a zau zawk ah kan tir tiang che a tih leh Amen a ni leh mai. Engkim a in kal ngawi a chhan chu keimah awm Isua hian chakna min pe thin a ni. Beidawn a thinlung ka pai dawn pawn beiseina thar min siam sak leh thin a ni. Harsa leh mang anna ka tuah pawn min thlamuantu Pathianin min pe leh thin. Venah pawh LOM Lunglei Corps Venglai Citadel Kohhran Salvation in min lo tlawh a, nu ho in tawngtai te an lo hmang a, a ropui ka ti, min tawngtai pui tu te vaini thila Lalpan min hriat zia a la lan tir e lawmthu sawi bak tih theih ka nei lo in ka hria. Lalpan min lo hriat reng hi ama tan ka thawh thlem teh reng reng hian a thahnem pawhin min ang angin ka a ka duh ang pawn thahnem ka ngai thei lo heti chung chung pawh Lalpan min la hria te hi a ropui ka ti khawp mai. Zain lawm tur kan ni turu. Zain beiseina nung nei tur kan ni turu. Zaina in Lalpa ah chauh chuan kan innghat dawn lo ami helai lo inkhawm zawng zawng te leh YouTube a lo ngaithla tu te Beram Pu Tha Lal Isua ven tlang leh Lal Isua a a duh ang ang a bel va chu a duh leh bel chu a vaw sawi a a vaw mar thin hian Lalpa hman theih tur hian keimahni hi Pathian hi i insawi zui tir tiang u. Kan luhlul lutuk te pawh hi kan lo Nem mahna turu tam tak hi chu natna in a den dawt lo hian Pathian auhna chang pawh hre lo ania. A tawpna teh khin thu phat kan sawi nge. Inchung an pa pakhat a awm a, a duai mi chu ko a duh si a, pawisa hi a zuk vawm thla a ni, a vawm a, a lo tlangna en miah lo a chhar a ak a, a vei hnih a vei thumna, a vui lina chuan chu pa inchung awm chu thinrim ta a. Brick khian zuk vawm ta ni teh khin thu ni chu a zuk vawm a a na tir tu khan a hawi chho a hmu chi ni chutiang chuan Lalpan malsawmna te damna te hriselna tha te min pek laiin tam tak chuan Pathian en kan tum lo natna leh beidawng harsatna kan tawh chuan min tawngtai pui tui kan mamawh leh sia. Lalpan min ti dam rawh se kan ti leh thin a, mahse a malsawmna kan dawn lai erawh chuan Pathian leh kan hawi tha duh tlat lo. Tin, tam chak chu natna an tawrh pawh Lalpa la bel duh tlat lo, inkhawm ho mai mai ti tlat ten awm a ni, kan mizawn an tam hei kan dam dawn ka hre chiang lutuk. Inkhawm sei chuan ho mai mai em i a. Tia ngaihsam deuh hi tia tawng thin hi. Ka tawng hnem tawh khawp mai. Amah chu engti an beidawn tak tak chuan dawngte min lo tawngtai pui teh in ti leh tho bawk sia. A chang chuan nangmah in ti ve mai ru tih te ka chak deuh thin a. Amah chu miin min han sawm na nana kha chung kan ti leh ngai a chhan chu misual te hnar ngai lo a ni tlat kan Pathian hi. Mamawhtute tan la Isua a tlan chi ngai lo. Chuvang chuan kei pawh min mamawhtute tan inkhawm pawh lo peih lo rawh se, drugs addict pawh rawh se, zu heh vek pawh rawh se, tawngtai an beisei chuan ka tawngtai thei reng, Pathian hnenah ka hlan thei reng a ni. Zainah hian ṭhiai keini pawh Lalpa thlamuana chuti a kan lo chan theih nan a malsawna a tihdamna oxygen hip ngai lo leh a damdawiin a buaihsawm ngai la kan awm la, Pathianin hriselna ṭha min pek lai hian Lalpa lam i hawi ang u. Natna kan tawrh chauh lah min tidamtu atanah chauh leh malsawmna min vurtu atan chauhin Lalpa i thlang lo ang u. Kan nun kaihruaitu atan, kan nun chaw tak, kan nunna min chelh tlattu leh min hruai a min awmpui zel tur a duh dana kan nun theihna turin kei Berampu tha ka nih tih avangin Berampu tha Isua hnenah i kir ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang. Chungnung ber i thu tawi te kan puan chhuah leh kan sawi tak te ngaithla tu lo thlir tu ten tisa leh thlarau va hlawkpui na kan neih theuh theih nan mal min sawm sak ang che. I thlarau thilim chu Lalpa min neih tir la, i malsawm ruah rawn sur tir leh la. Zainah ngei in Biaram Pu Tha i hnenah kir thei turin fin leh remhlen pe in i malsawm leh khawngaihna kan rawn dil bawk e. Khawngaih taka min ti chak a, i malsawmna min hmuh tir a min kaihruai turin Isua Krista hming i hnenah ka rawn dil e. Amen.